Chhimthlipui YouTube channel thlirtute leh subscriber zawng zawng te chibai ka buk cheuh a vawiin July ni thum thawh tan ni nilenga hun inhmanna tluang taka hun inhman ka beisei a tun tumah hian kan ram thenawm Manipur a meitei leh tlang mite inkara buaina May ni thum 2023 atanga chhuak tan tawh chu vawiin thlengin a la reh lo va, a zual kai zawk emaw tih mai turin kan meitei lam te an che bawn sawt viau mai a, mihring nunna lak leh chenna in hal te an hreh lo in an chet dan a rawva sawt viau mai. Tichuan hemi chungchangah hian Mizoram a Kohhran lian ber Mizoram Presbyterian Kohhran chuan thuchhuah vawinia khan an siam a, hei hi ka rawn chhiar dawn a ni. Mizoram State thenawm Manipur-a Meitei leh Tlangmite inkarah May ni thum 2023 atanga buaina chhuak avanga Manipur State-in harsatna namen lo an tawk hi Mizoram Presbyterian Kohhran chuan pawi a ti em em a. Mi tam takin nunna an chan te, biakin, kohhran office leh quarters te mimal in thahnem tak hal a nih avanga mi tam tak an vak vai te leh thlaphang taka an awm te hi Mizoram Presbyterian Kohhran chuan pui a ti em em a, chuvang chuan tiin point a rawn dah thliat thliat a. Point pakhatna, pawisawi lo, nunau leh naupangte chena nunna laksak an ni hi Bible zirtirna kalh tlat a ni a. Hetianga rawng taka che te hi Mizoram Presbyterian Kohhran chuan a dem tak zet a ni. Pahnihna, India danpui Right to Freedom of Religions palzuta Kristian ten Pathian an biakna hmun biakin halsak tihchhiatsak leh Kristian te thil serh bungrua chi hrang hrang tihchhiatsak a halsak an ni hi Mizoram Presbyterian Kohhran chuan pawi a tiin Hetianga titute hi a dem tak meuh a ni. Pathumna, he buaina avanga nunna chan te, in leh lo bungrua leh chhungkaw ro chan zawng zawng te, lu nghahna pawh nei lova vak vai te hi Mizoram Presbyterian Kohhran chuan a lainat em em a, a tuarpui tak zet a ni. Palina, Manipur State-ah remna leh muanna a awm a, nunphung pangaia an khawsak leh a, zalen taka Pathian an biak leh thuai hi Kan duhsak tak meuh a, chutianga chutiang a thlen theih nan chak taka hma la turin Manipur State sorkar hruaitute leh Central sorkar hruaitute kan phutin kan ngen tak meuh a ni. Pangana, Manipur State buaina avanga harsatna tawk leh tuartu zawng zawng te tan Mizorama Kohhran te kan tawngtai a, tawngtai zel turin kan inbeisei a ni. Mizoram Kohhran Hruaitu Committee-in July ni riat leh ni kua 2023 a Manipur buaina chungchanga tawngtai rual a rawt hi zawmin Mizoram Presbyterian Kohhran chuan ni kua thla sarih 2023 Pathian ni zan inkhawmah mahni Kohhran theuhah tawngtai rualna hun hmang turin kan inngen e tiin tawngtai thupui tur hetiang hian a rawn chhawp chhuak nghal a ni. Pakhatnaah chuan Manipur-a chi leh chi inkara buaina chhuak a lo reh a, remna leh muanna a awm theih nan. Pahnihna, he buaina avanga nunna in leh lo chan zawng zawng ten Pathian awmpuina leh thlamuanna an chan theih nan. Pathumna, zah lo taka sakhaw hmun thianghlim leh Pathian biakna thil serh pawimawh tih bawrhban hi a thlen nawn tawh loh nan. Palina, Uniform Civil Code, UCC, India ram pumpuia Uniform Civil Code, UCC, hman tuma hma lak mek hi hnam inpum khatna tichhe thei leh sakhaw zuitu nei tlem zawk te leh hnam tlem zawk te tan a him dawn loh avangin UCC hi kan rama hman a nih loh nan tiin tawngtai thupui pali a rawn tarlang nghal bawk a ni. Awle hemi chungchang hi a pawimawh hle mai a, Mizorama Kohhran lian ber Mizoram Presbyterian Kohhran in hetianga thuchhuah a siam rual hian Mizoram Kohhran hruaitu Committee te pawhin hemi chungchang hi an ngaihtuah tawh tih a lang a, hemi rual hemi puala tawngtai rual te pawh Kohhran hrang hrangah nei tura ruahmanna kalpui a ni bawk a ni. Kohhran hote theihtawpin he Manipur a kan zo hnahthlak te tawrhna hi kan ngaihtuah a pawimawhin a lang a, in leh lo chan thihna nitin deuh thaw a thleng bawk a, chutianga harsatna na men lo an tawh mek lai hian Kristian ram Mizoram kohhran hrang hrang ten theihtawpa tawngtaina a kan thlen mawlh mawlh hi a pawimawh em em a, engkim ti thei Pathian a awm a, ani kutah hlan ila. He Manipur buaina pawh hi kan Pathian nung engkim ti thei ina kan tawngtaina te a chhan a, a lo reh ngei theihna turin he tawngtai hun ruahmanna awm mek te pawh hi Kohhran hoten theihtawpa kan zawm theuh a pawimawh a ni tih kha Kan sawi belh deuh duah a nih chu. Thiltute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmuh sak turin ka rawn ngen che a ni. Awle, kar hmasa lamah te pawh ka rawn tar lan tawh angin Government Blue Mountain High School Sangawa Headmaster sawn chhuah duh lohna leh Zirtirtu post ruak hnawhkhah tura sorkara nawrna an thlen chungchanga hmalakna chuan awmzia a neih hrih loh avangin vawiin lamah khan hemi chungchanga sorkar nawrna atana hmalakna zau zawka kalpui a ni a, hemi chungchang hi ka rawn tarlang dawn a ni. Lai Students Association Sub Headquarters Sangau huaihawtin Sangauah zirlaiten sorkar office leh zirna in an dang. Lai Students Association Sub Headquarters Sangau chuan Government Blue Mountain High School Sangau Headmaster sorkarin a sawn chhuah tak dah let tura an phutna leh teaching staff leh non-teaching staff post ruak te hnawhkhat tura sorkar an nawrna chu chhunzawm zelin vawiin khan Sangaua zirna in leh sorkar office pawimawh te an dang. LSA Sub Headquarters, Sangau huaihawta sorkar office leh zirna in dannaah hian Sangau khawchhunga zirlai 370 vel an thawk chhuak a. Sorkar office lian zual zingah Rural Bank, Sangau Branch, BDO Office leh SDO Office, LADC Office hrang hrang, Revenue and Settlement Office te leh Environment, Forest and Climate Change Office te bakah School 13 te an dang a ni. LSA Sub Headquarters Sangau President B Lalramdinliana chuan sorkar an thil phut te hi LSA Joint Headquarters Aizawl ten Aizawlah an buaipui mek a, sorkar hotute dawrin vawiin tlai lam hian an hmalakna hriat theih a inbeisei thu a sawi a. Sorkar atanga thulawm awm an hriat loh chuan naktuk hian zirna in leh school an dan chhunzawm bakah kawng zawh an huaihawrh dawn bawk a ni.